Amasa in heng kan rama nungcha le sawa moi tak tak te ram hnuaia an chetla kan ron da chhuah thin na chan pakhat le poimo ber mai an moi na te an du om na te kan lo hriat deuh dewa humhalh na lama te ma kan lo son zel theina tura ta na kan ti ani angin alo thlir tu le mutu te atam thei ang ber ni se kan du em a chu wang chuan kan video te min hlut saka min lo thlir sak thin tu te hena a thei ang anga ka channel le video te hi min lo the dar sak thin tura ron ngin non le ka du'a tin la subscribe lo te po ina min lo subscribe sak zel tur po in karon ngen non le chewani e tun trum chu bazar chi ni Zarpuithiawrh le Zarfek te an che zia thlir pa in an lo na te an danglamna te lo bi chiang lila tuna kan hmuhlai tak hi chu Zarpuithiawrh an nia Zarfek ai hianin an lian deuh hreta an seizong po hi fit khat ai ma in an taksa hi a sei theya tin an ri zong po gram za somsari lai te po an han tling theya ni an mit mu hi adum kal thina tin an bek hi atial boka an oma thiawrh ni om taka a hmuldum kwal po hi Zarfek ai chuan a zau zawk thina ni tuna lo lang hi chu Zarfek ani thunga soito angin Zarpuithiawrh ai hian an te deuh hreta an seizong po hi tlemin an toy dewa fit khat bor vel an ni a an ri zong hi gram za somthum panga te an han ni theya ama ero chu hetia camera a han po hnai hi chuanin an len zong in thlaudan hi hriat thiam a har deuh hlek thina an danglamna langsar tak chu an mitmu hi ani a kan po ang hian Zarfek mitmu hi chu a mit no te dum hi a eng dalin a kwal rai thina ni tin an oma an pul dum kwal hi Zarpuithiawrh ai chuan azim zoka tin an beka an hmul om dan rong po hi adang lam boka ni bazar te hi arwala kho sachi an nia leya chasong chi an ne pera theira te hi chu ei bok ma sela leya na thelkara ran nong te an zonga an hai vak thina chu tianga leya chasong chi an nia wang chuanin thingzara remchang taka han fuk veng vong te hi an nei manglawa chu wang chuan an tui tlan te mu fu lo phei hi chuan an thalak chiang tak nei hi a ol vak thin lawa a video phei chuan nei an har sak hop mai tun tuma hian Zarpuithiawrh le Zarfek hi arwal chuan an ron lut lo na in tuya hian an ron in lu chok sek maya chu wang chuan an lo na lai po en tona mu chian a ol pha khop mai Zarfek te hi arwala a hrana om an chin lain Zarpuithiawrh bula hian om ve an chin khop maya mithiam te na an zira an hmu chwa chuan Zarfek Zarpuithiawrh bula khosa thin te le Zarfek a hrana om thin te hi an om dan an hrangte adang lam thei an tia chu wang chuan Zarpuithiawrh bula Zarfek om hi chuan mundanga om te ain Zarpuithiawrh hi an ang zoka an in siam danglam thei an tia ni ama ero chu Zarpuithiawrh thung ero hi chu Zarfek bula an omemo om lovemo an danglam ngai lo an ti thung ani savate hi mullum thatak cha tep to pina atuam kha an ni boka lum hi an ti ve thei thin khop maya tin an lo thok kha kwal thin bok nen tui om na lai hi chu an du in an lom khop maya ti hian tuya hian voi tam tak an zu in chia non thina
abul hnai thing zara te thing tanga te fu in an han in thing hula an han in chei vela an zu in chia non le thina tiang hianin ni khata tum enge mozat te tui hi an panin an in chia dai ve thina ni an in mai baka in chia dai nan hian tui hi an mamo em ani Mizorama hianin tuklo ti a kan han soibik hi chithum an omni in a langa chung te chu zo tuklo te tuklo kan ti pa ngai le tuklo bengong kan ti te hi an ni a an pathum hian an len zong te an rong in thak dan te le an sham dan te po a in ang lo veka tuna hian an pathum chuan an danglamna te kan thlir ho don ani tuna kan hmuh mek hi zo tuklo ani a tlangram sava an ni a Mizorama po khosak lampang le punsang lampanga hian an om thina Mizoram lai li le khothang lama chuan hmuh tur an om lova an sham dan po hi tuklo kan hriat pa ngai ber nen hianin ain ang lovani tuklo kan ti tlang lon ber kan hmu tam ber ai hian tlemin ate deuh hreta ama ero chu alu arong han in thlak kwal vel hi amoi khop maya tuklo zinga chuan an rong hi amoi ber mai theiani tuna me hi chu Mizorama chuan tuklo kan hriat tlang lon ber le mun tin deuh thaw kan hmu thei ania an ni ho hi chu khothlang lama te po an oma khochak lama te po hmu tur an oma tin Mizoram hun lai lia te po an om boka om thei lo na tak tak hi an nei vak lo ani mai thei ani tuklo kan nei zinga chuan alian pera ama ero chu zo tuklo nen po khan an len zong hi chu a in thlau du tuklo ani hei hi tuklo bengong kan ti thin ania an lurong chi in thlak kwal dan hi a chi ri deuh naka tin tuklo pahni kan soitak te ang khan lu chip sen an nei ve lova an taksa po hi ama ami tuklo chi ni te ai khan ate fal deuh hlek bika ama ami pahni te gram zabor vel zet an han ni lai khan an ni ang hi chu gram somli le karit an ni thungani mun phai lama om chi an nia Mizorama po hianin kan rama ram hiam lam deuh khothang lama khuan an om bik thin ani